Vawinia chuan ṭam um kan siam ang. Ṭam um hi hemi ka bai tur an ṭam ka thenna a nia. Vawinia ka siam tur hi tlem te a siam dan rawn tih lan nan ka rawn siam zuai zuai dawn a. Hei hemi hi chu chi hmarcha ro kha kha ka chep hnawi a chuan an ṭam nen ajino tlem nen ka chhum bawrh bawrh a, a hmin thlengin ka chhum tawp dawn a, khang kha tui ve reuh lutuk a, hei hei zawng hi a lo eng hman a, han paih mai kha ka ui sia, an ṭam hi kan lei ve leh hian kan thian fai a, newspaper ah ka tuam a, tin polythene ah ka ṭawn a, fridge chhungah ka dah ṭhin a, ni thum vel lo ni hi chuan lo eng hman ve ziah a, paih tur hi lo tam thei lutuk a, chuvang chuan dah ṭhat rei dan kha comment section ah te min lo hrilh ula inhriat chuan. Kan silna chawhtawlh tur leh kan thlit hulna tur aluminium foil hian kan tuam ang a, airtight container ah hian ni thum kan um dawn a ni. Sum leh suk kan hmang bawk ang a densawm nan. Fai takin an ṭam hi kan silh hmasa phawt ang a, chuanin hei hi vawi hnih ka sil a ka duh tawk mai a. Strainer ah hetia ka sil zawh hian ka lo dah a, vawi hnih ka sil a tihian ka lo thli hul zel a ni. A lo hul tha ve deuh hlek tan tawh a, chuan tihian ka la ang a, ka siam rual rem vel ang a, chuan ti tak te ten ka chan dawn a, ih sum leh suk lian in neih chuanin hei hi chu in tih ve kher pawh ngai lo maithei a, an ṭam tawp hi tikhan in deng nghal bawrh bawrh thei. Amaherawhchu kei ka sum leh ka suk hi. Te tak te hmarcha rawtna ang te chauh kha a nia chuvang chuanin tikhuan ka cut te vek a hei hi ka dengsawm vek ang tah hian a hnah chauh ni lo a kuang te kha ka ti hmasa deuh hlek a hei hi tihian ka deng char char ang a chuanin ka duh ang a a rawn sawm tha ka tih hunah khan ka duh tawk dawn a kawih hlar leh diak ang kher a tih kha ngai lo a khu khu. Kan lo duh tawk mai ang a. Ṭam um siam dawn chuan hetia a den a den ngei hi a ni tur a ni a. Engvang nge grinder ah ti la awlsam zawk alawm in lo ti mai thei a, amaherawh chu ti loh tur a nia. A chhan chu ka rawn ti chhin ang a, ka rawn hrilh dawn cheu nia. Hei hi tlem te hi kan deng sawm hmasa phawt ang a, a chhan chu den sawm leh grinder a herh sawm kha A inang lo a, grinder hersawm chu a kawi bik a, tin a dip a, he tia kan densawm hi chuan a fe ang deuh khan a awm zawk a, a an ṭam taka pawh kha a dip lo a, chan tur pawh kan ngah zawk a ni. Tunah chuan grinder ah kan lo ti chhin ang. Dry grinding jar zawk kha ka la a, tui tlem hi pawlh loh hi chuanin ih hei a inher tha thei thin lo a, chuvang chuan tui tlem te kha ka pawlh a, chuanin ka chhin a, ka her sawm a hei a kawi a, a dip em em bawk a, chuvang chuan a tuiah khuan a kal ral hnem em em a, hei a inang loh em em a, kan den sawm nen khan kan pawlh tawp ang a, paih ai chuan hei vang hian grinder kha hman loh tur a ni. Chuan a next step ah chuan hei hi kan sawr fu dawn a ni, kan theih ang tawkin kan kut pahnih khanin a tui zawng zawng khaw kan sawr fu vek ang a, Kan sawr fu piang kha heti lamah strainer chungah hian kan dah ang a, a dang kha kan lo sawr fu leh zel ang a, kan zawh hma chuan kan sawr fu dawn a ni. Chuan a tui khu chu in duh leh in paih thei a, in duh leh in chawhmeh dangah in pawlh thei a, kei chu paneer hi ka siam a, palak paneer hi tah chuan ka pawlh thin a, anṭam leh paneer chawhpawlh a nia, ka video hmasa pawh ka siam kha en tur a awm a, a tui lutuk a ni. Chuan a hrisel bawk a. Hei tihian theih tawpin ka lo sawr fu a tikhan ka dah a ni, a dang hi ka ti leh zel ang tiang khan. Ka an ṭam den sawm kha heti zawng hi a tui a nia. Chuanin hei a tak kha a ni ta a, khu ka sawrna lamah khan a inhlawm khawm tep a, chuvang chuan amah hi ka ṭhet dar leh vek ang a ti hian. Chuan hemi zawh hianin ni thum chhung kan um tawh dawn a ni. A umna tur kha hnah kiah te, hei bekang umna hnah ang chi te emaw khatiang te emaw ah Balhla hnah te pawh kha a hman thei a, amaherawh chu hmuh te a lo har a, chuvang chuanin hei aluminium foil hi kan tan chuan lei mai kha a awl zawk a, chuvang chuan ka hmang dawn a, hei hi ka duh ang a hlai kha ka la ang a, tah hian ka va dah dawn a ni ka anṭam den sa ka sawr fu sa kha chu chu tihian ṭha takin ka ti darh leh deuh hlek ang a hlawhkhawm tur kha chuan hei hi ka tuam ang a ṭha takin chuan container chhungah ka thun mai tawh dawn a ni. Tihian kan duang tawka kan thin pharh hnuah khan kan tuam dawn a ni. Kan lo tuam zo tawh a, container chhungah khan kan thun dawn a ni. A len loh chuan kan siam rem anga tha takin kan thun lut tawp dawn a ni ti hian. Tihian phui takin kan chhin ang a, hei hi hmun thim laiah emaw kan theihnghilh lohna tur kan duhna hmun ual lo ah bikin kan choka lai hmun lum laiah khan kan va hung thei a, tah hian kei chu ka eirawngbawlna bulah hian ka va hung tawp a, tihian khawih che miah loin a chhin pawh hawng lo hian ni thum chhung kha ka dah ngat ngat dawn a ni. Zan thum ka um tawh a, a nilina ka hawng dawn ta a ni. Hei amah khu a uih that tawp kan hawng phei chu chuanin amah hi ih a tam lo ka tih kha chiah tlem te ka siam dawn a ka tih kha khu tikhuan a uih tha tawp a a lo nem zawr vek a ni mah khu chu chu hei hi kan la pho ro leh dawn a ni hei hi hei a awm dan chu ni ta a. Heti tawp pawh hian ei duh tan chuan a ei thei ang. Bekang te pawh tuna ka tiang hianin kan chhum hmin hnuah khan kan um thei ni thum chhung tiang hian foil ah khan. Baking tray kan lang a kan anṭam um kha kan dah ang a foil chawp khan kan ti darh vel dawn a ni hei hi. Hetia ka tih darh hianin a nem zia chu dawl kan han baih a, a kung vel te pawh a hnah vel te pawh ni tho ang a nem vek ang khan a awm a, hei hi tihian ka ti darh ang a chu chu oven ah ka ur leh dawn a ni han en ula ka sawi chu i hrethiam mai ang khu. Nem tha tawp mai a ni. Oven ah khan minute 20 chhung 200 degree celsius ah kan dang a chung leh hnuai kan ti sang a, a lai tak ah rek ah khan kan va dah dawn a ni. Minute 20 kan ur hmasa phawt ang, minute 20 dang hnuah kan ur leh ang. Hei kan lo la chhuak tawh minute 20 hnuah chuan kan let ve thung ang, helam hi chu ro tha tawh a chung lam hi chu la ro lo lai awm pawh khan kan let ang a, a vai hian kan let leh vek hnuah minute 20 dang kan va ur leh dawn a ni chuan Kan lak chhuah hunah chuanin ṭam um rep tui tak kha kan lo nei tawh mai dawn a ni. Oven kan neih loh chuanin nisa ah kan va pho ang a, tiang hianin kan let thin ang a, chuan a vaia a ro vek hnuah khan kan seng ang a, bawmah te kan dah thang a amaw kan ei nghal dawn pawn kan ei nghal thei a, tin kum a kum kha rei tak chhung kha a dah that thei a ni. Hei hi vawinia kan ṭam um siam chu loh nia a la sa deuh a, hei a ro tha tawh tawp a. Nakinah ka la thla vek ang a, ka rawn ti lang leh dawn nia. Bawlte ah ka dah a, heti zawng hi vawinia kan ṭam um siam kha a chhuak thei a, hei a ro ṭha lutuk a ni, a chhung ro lo lai te pawh a awm lo a, a ram hmerh hmerh a amah hi a ri hmerh hmerh thei a, chuan hei hi induh chuanin insiam dawnah khanin tui. So khan in chiah puam leh thei a, a nih loh pawn in siam nghal tawp thei a, in chawhmeh te in thlak ang a, a nih loh leh a hlang te pawn ih hmarcha rawt ang te pawn in hmeh thei ta a, hei hi ih a tui lutuk a, ka siam dan awlsam berin ka siam a, a ram tui em avang khanin hei hi chi ajino tlem te leh hmarcha hmui tel nen ti hian ka chawhpawlh a, kan ei a tui lutuk a ni. Hetia a rep hnuah hi chuanin um zawh a. Uih lutuk ang kha chu a nam tawh lo a, a hang tui lutuk a ni mah hi.